ole rapchung channel chung kwa zong zong te chibai le vek ule tuna chuan thon thungai nom em ka mangai che ti thu ma puya ren thleiziak kan ngai tho vele thung don ani like te comment te subscribe te kha min lo ti sak zel ula chuan share te po kha min lo ti sak thei chuan kalom ngotang tin mizo tong hi a har em maya a thu ka wang ringot po a atum dang dai thei ani a tin chu ba ka kan omna mun le ramazira thil thu mun reng ni si soidan in anglo te hi atam em maya chu wang chuan adik ber hi hriat a har khop maya adik zok te sia kan omani chuan khongai taka comment section lama khan min ron sila thuron te min ron pezel turin ka ngen cheu a thuron te min ron pek zel thei chuan kalom hle ang le ngai thatanang la te I ni zu atladon roi to a khotlang chung zon tongchen vel leka chuan ala in khai tang ve sham shama chu ni tla tur chuan not van lai phai khotlang dung vel chu a chun sen no phut mai boka lowa fe mitam zok an ho hnu chuan zon te thian dun in lom po chu muangchang in an ho ve bek beka an mela ha mel le she om ti na mel mu tur a om lova kalpa chuan an ti mol mol maya ipte pui le chempui an ak ve a tuna zet chuan nau pangchia an ni to lo ti achianga an landan maya chuan nupui nei tum uk to khopa tlangwal an anghial zo kani an du wang le chak bik wang ni lovin an eizon na in a phut miau si awangin lo ne eizon chu kham ve thin hle ma se an ti traw atula Christian kan ni ma atang to a kan e mu na lo nei chu tun kum za nu fe a po kan la chom zela lom pa lom nu ti te chu kum sang ni som do na po thingtlang mi te chuan an la tui pui ta zel chu ani he sarkar na avan to ziate sarkar na thoklova eizon na van to ziate mir theile mi hausa inkar hlat to ziate chu tui takin an soidun bora rs chuan fiam thu in ke chu eizon na awang to sia sarkar na ka tholo chuan nupui ka nei lawang du ang to ka nupui duat theilowa om chu ka du teu lo mai kan nupui tur te chu kan mangai ber te an ni to don sia she om dewa om tir ka phal teu lo mai ati a an nei don haka chutia tui taka an ti lai chuan an hriat lo karin khwa an lo thleng der to a zana in khom le tur chuan an in then ta a zanre eilai vel chuan tlang aw aron awa chu an thu hriat chuan khwa ame pui chu abara khai chiang hle mai mithi chu nei ve thin ma se tual thi ang chi hi an om zen lova thi achar ani a ti ringot po an tan chuan hriat nuam lo tak thilmak ani to shim thu an hriat chian hnu a phei chuan mipui chu an om hle thei to lo an chi ai zawa an phi cheng hlom mai ani thu an han hriat chian chuan zai on venga an nula chuan vor zinga mi late I chu mi ang vak lova khotlangin an ngai rampuyan apong swala aswal zo a that zuin rampuya chu atlan bo ngal alo ne a he thil thleng hi ama rampuya hre chiang tu in ti te tan chuan a oi om lo hle a ami an lo dan po alan dan mai chuan mei chengai sak lo chi ani le ngala naupang thlengin an soi zui lai laya an tan chuan thilmak ani mai ba ka a that tu la amak boka han soi zui chiam po chu a om lo ran chuang lo ma se mak tak mai chu rampuya hi mi ang lo rawa chuan ami ang ber pol ani loya a chan chu ama hi identify pe em a tle ma tuai deuh ani awang ani nge yang ama hre chiang tu in ti te pon mei chengai saklova an ngai ni ngai saklo an ti hian mei chenel lo ti na ani lova it na emo ngai zong anga en an soina ani a thian kom te po mei chia an nitlat thonga tin nula le mei cheu reng hian an nel phiana fiam thu hian in lenga te po an som der ve fo thin reng ani
heng hun hi chung le khat te tan hun tri bai om ni in thi na te hi lung chet thak thin viau ma se an chung khat ni ve phak lo nula le tlangwal then khat tan chuan mal som na alo ni ve thunga khoilai kil khata emo watti wang po ni em lova puan in zona tlai war chu in ngai zong te tan chuan hun thak lel om alo ni ve a mangai sar thar te tan lek phei chuan mit thi chung te ne na lom thu soi tlak hia la nuam ani nge yang le then khat chung te buma khohar in a kal talem lova khoi molaya lo bi bo tok la bo lo tlaiwar tur an ni awangin zona le rs apo an man mo lo hle a moi som koi pa in thingpui an in khomwang le te a pisomi chuan a fanu a moi in siam lai chu omdan moi alo shil malmala hei nulat inzir chhotan meka tiang ni khwate hian omdan moi hi shet tur ati lai chuan a moi chuan nui chungin shet tur ti lo khan min shil thamai la alo ti hluka pisomi chuan ka shil don reng che alom alo ti zom ve zata an nui hodar dara ko har ina in kalte hian zaina chang hi shet tur tun lai thang thar ho hi ko har ina in kal chan po in sheto lo thil te kha in va ei ral mai mayange atile bau bawa a moi bok chuan thil kan ei te chuan aral reng ang chu alo ti sam ve le mai boka anu in mi hnial te la hi ishat em le ngala vakal to ru tlaiwar tur ti wanga tlai taka kal khera tul lo ati no chuan a moi in siam po chu azo felta a an thian thum chuan an in zui chuak ta a moi te chung kwa shim hi fiam thudu tak chung kwa an ni reng renga an chung kwa an in nelin an in po em a in hnial fiam mai te hian an phul le hlut thina a moi phei chu an chung ko te hlim tu berani a chutiang bukin thian te zinga po a phok ber polani a mel tha in ano su maya a fel em boxi a abula omanuam em le zel nen azuna wai to laklo tan chuan tal chwa mai har tak turani anni thian thum hi te atanga in kom chho anni a an in ngai na in an in du sakton em a mei chia ber a moi tak po hian anni pahni lo chu thian dang anei lo mei chedang po a kom tam lo hle chung ko har salo tak atanga seilian an ni hloma du zong le chak zong ti mai thei zel khopa khosak har salo an ni le zel bok nen in kom om tak te po an ni re ngani mithi in an wathen chuan mi an lo tam hle a an chung khat kho then omami po an lo kim thokhat hle a kho har ina lakal ngam chia lo tlei rol hok lak then khat makti wang shim akal ve po thim tham laya an lo bor khom ve lai mai boka achung an valu chuan no le pa tam jok chu an ho to ti asiata nula le tlangwal kara chuan nu le pa la thalai deu chu an tho ve pheu chawani zon te thian thum po chu tlar hnung lam pan chuan an thurut ve a hetiang huna hian thalai kal an tam thei em awangin anuam letling phian zelani pumoye chuan heti hian la i thi dan chu a han soya ni hei kan hre thewa hun long chha thak tak mai kan tonga la i thi dan chung changa hian soitur atam hle a he khotlangena tong thei pu a kan lo in ngai lo le in rin lo chu kan lo tong ve tereng mai amakti bak soitur awang hle a oi po a har rumin ka sia ma se atakin kan tong ta chu ani loi si puliana te chung hi tun lai chu an buai hle a ama puliana tak phei hi chu azin lai ani le ngala tuna hian ron ho mekin nichin mai khan ser chip aron thleng to nge lo lam an be ngor deuh wangin la iti lo hi chu an ram kal vek zela khothim ma in an thleng ngai meu lo vo in po hian an ron ho tlai le hle a dar ruk do na an ron thlenga an pang ber sang te hian in awathleng masabera kongka chu chung lama ain kal tlat maya a u chu han ko thina are thiap mai si a ati ngai na shelo chuan anu te angak taringot maya pishiati te an wathlen nu po chuan ti ngai na an thabik lo hle a in then om nai mai kan ni a in then om hanti ila in hre thiam mayanga a hanti a
in then a han ti tak na a puliana te in hi a fal nal shrim shrima pumoe te nen tak po chuan an la pumoe te nen tak po chuan la in hlat tak chu an ni mualin a zir lo bok nen an in le in po chu a in mu thei lo nge pumoe chuan sang te hian min ron kowa ti chuan kan chuk thla a ngai that lo na po nei lem lovin amu hil satle a ka ngai maya kongka chu kan han soi thina are hian re thiap maya thom kan han ngai thathul engma thil ri rek hriat tur po omlo ka ngai chu a thata zan lova kongka kar hon mai karot ta a kan han kar hong chia chu thil thang huam mai hi kan hrenga la kan rual thot nge light kan han ona chokalama chuan engma danglam hmu tur omlo tuide na bul tuk ver ka khardon che tia chuan pishia ti hi room atangin aron tre tawak maya room a chuan an uber puenen kan tlan lut ngala chutaka thil hmu chuan keipo mira phle mai la izo saruakin khuma hian alo mu a khumlulama athom no alo om khom boka vina no ma mun ni a omin alai bula le athin no na ani a athin nun zo na vina chuan chemte chu alo la bura ati lai chuan mei che ho chu an lo ip choi choya rol thar la nau pang deuh te mela po chuan zam mel mu tur a om bok pumoe chuan a han soi zum le a mu thiang lo mu ang main kan mu tir chuan kan ding ngoi rengota puya hi ron har chuak thutin pamoi engtin nge ni ang ati a then om khoveng in pun phot tha in ka sia a ti chuan then om te chu kan han in ron khoma chutia han kal khom ta ka chuan thuthar he thi na ne na in zom na nei si kan hriat bel le te zela dar thum do na piroite nu fathing phur tur chuan chem an theng hila wangin chem ho an dil koya anu ten an chem tha an lo ken hlama wangin thawak lo pakhat alo ho tir nge a chuta chuan rampuye leng hi an hmu ani dar ngarik do na an ho a hopa a chem an da le tur chu chunglama tangin a in kal tlata an ko po in chang tu an om si lova ngai that lo na po nei chuang lovin kong kabula an da top mai ni pumoy soi ang chuan ngai that lo na tur a om lo reng la taka soi to ang khan rampuye hi nula ina len a chin ve awang hian ngaya an nei to ani in chunga thil thleng le pirowi te hriat hanzel din khom hian pongswal a ang hle maya mi re lai darli bor vela thil thleng ni nge in alang bok tun thleng a chung ten rampuya an hmu lo le ze lawang po hian pongswal atlan bo ta a an ngai lo thei lo ani hetianga thina rap thak kan tong hi a chung te chau ni lo khotlang po hian kan tuar em a kan la thiange ti a kan lo in chuan ruk ve thin nen la ila kan veng nula chuan ruk em alo ni le zela apoina athwa ni tak zeta keini YMA chuan hetiang thil hi thleng to lo ram se kan du hle ani ti in athu soi chu a han tip mam le a pumoye thu soi chu ngai nom an ti bokaniang a soi zo po chuan minute khat zen zon chu an re thiapa chet zai po an rel lo an mela chuan kham lo mit meng alo langa an hriat lo karin dar ni an lo hnai thuak to a ma se tu ma mut chuak mel mu tur an om lo thung nu le pa nula le tangwal pitar le putar te thleng chuan an bo ruak ton chu an ton zen lo ani a ngai nom ti zonga an la po chu a om lo ran chuang lo rampuya athi karni aliam hnu chuan la i thi na chuan soi ala hlo hle a ti nan bera mang tanana na chu thumak pui po athang na sa hle phungvel an soi ang main thu tela chu an dar chak em zel le ngala thu pakhat makdeu an soi to dek chuan a kho kha in a khat ngal zel ti theini la i tha asang chumi te chuan an chula an hmu ti ang reng thumak pui athanga naupang deuh te chuan zan ani dek chuan an nu te bul an chu rok zelani chung thu thang zinga chuan la i kha pongswal ani lo ti chu ti tam zual tu ani a chu thu chuan thu por poleng tam tak ai chuan beng aver deuh ani nge yang tap chak ti po alu an ne hle
mi pahnih pathum om to na chuan an soi nge ti ila kan soi sual om love pa in ti fing zual deuh te chuan pawng suala an ngai thei lova mani in thata an ngaia a chan po rampuya an ngai to in an ring thei thot lo ani ber mai khumluwa a thom hno om dan te an thu hriat dana ong pha chuar mia lote chu mai nilovin in chung bung ro engma buai om lo dan te an han soi tak tak chuan ani mai om mange a ti mai po ol takani ma se tran chan tlak tak chu ani lem lo nial du tan phei chuan ol sam taka nial thlak thei mai ani chemte awau be chuan a thom hno te chu a phel mai lowang mo khami room lova khan aswalanga a chin chau hnu a khuma azalanga a vitlum zui ani mai lom an in chunga hian bungrua buai lai tur awang e mai ti in emo lo nial ta se an dang der chu ani loi si ma se soifia thiam si lovin felhlel omin an reve tlat thunga an soi ang chuan puliana te in chung hi a fel thak maya thingtlanga chuan khopui te angin in chung chei moina a om ve vak lova thuthleng hi ani deuh top maya hanin hlei deuh po ni se hanti tluk tur emo in chung hanti nokna tur emo awang em re ngani tha nilovin mani in that ani angamo a om ang lo lutuk la ikha mani in that du turin aril ru atet ilo ringamo aresan ati bung lai chuan zona chuan mani in that kati emni ma se pong swalani ka ring thei lovani chu wang chuan mani in that ani thei kati mai alom alo tilet ve a arese chuan ani ile pong swal ni lo ta se engwangin nge a in tha kherang doctorin a endik khan a virginity chu achia ati kha a hrimin mani in that ani theilo mei che hoi sen na in voi ni in vi kha atlin lo ati a zona chuan o sex te chu an mang nge yanga ma se a in chirin a in that ani mai alom rampuya tha ni ta se mundanga thi sen tlem tal mu tur a om nge yang ati ve tlata aresan chu lo ni ta se ani le engwangin nge ruak veka a in tha kher sex an manzo rualin thom hno po ha man to lovin a in thatangamo awa in ngai tu rang om vut ve du reng wanga a man te chuan muang changin thom hno te a have phut don lom ni ati ta ka chuan zona chu adang ti a ma se angai dan chu aso san du chuang hau lo voi ni in vi thua kha chuan mishing hi kan du na a kan huai sen thei em wangin chan a har em lo chu mai ani lo huai sen wang po ni lo mangai na in abwal at wanga ma ni in that tam takte ngai to in chu chan thar savak ani lo tin kong kapui a in khara tuide na bul tuk ver ero a in hong thung chu tuk ver chu bar om lo na om chun ani a adanga chuan a in wa veka kong kapui a in kal chuan chu tuk vera lo chuan chhuwa ngai na a om lovani ma se chu tuk ver chu asang thokhat le a fit som ni don tur hi ani a chuta zuang tha a chuan rampuya po chu an ngai ni zona ero chuan pong swal ni se chutia natlo kara om ai chuan kong ka hona ram hnuai tlan chu a fin thlak zok tlatina sia a mu hlau wanga tukver kong khara zuan thlak chu a rin om vak lo puliana te in chu a fal em awangin chu hlau om lo tak ni in a hretlata chutia ni si chuan kong ka pui a in kal si a kaltu an om lo thei talawani ma se engwangin nge ruak veka a in tha kher ti chu a chan om angpo soitur a hrelowa zona ngai dana an du thu nge sex an mang ani si chuan an man zo vele mi a ni lo chuan thom hno an ha em ang ani le pong swal chu ani talo mai emni pong swal ngai tu tan chuan adik thlap mai chemte in awanga aswal zo a that zuin mi a tanana na chuan in tifing ve deuh reu si in kong kapui a hon chuan mi mu a hlau ve deuh rewanga azuang thatamai ani ang ti chu an ngai dan ani hetia zonan an chui ve chiam hi adem om ran hau lo tlangwa
tlangwal hretan tir ngang ani a mani in rin tok hun lai in ti fin hun lai ani a heng huna hi chuan kong eng kima kan in ti pui tlinga mi te aya thei bik nitlatin kan in sia a ma se chu chu mishing ni phung reng ani a dem na tur po chuang lo aresan idang tamai elo ati ri chuan late ite kom thlang ko sang takata anuk chuak dora a mel chu angui hle a ban chatin danglove ti bakin a chang lo taka engtika ange result hi a chuang o zonan aron ti hlut ta ka chuan an ti ti chu aron herdang lamboya pisomi chuan zona te chu in pass chuan third year in ni ve to donania naupang chia emo kan ti lai che u in lo graduate ve lek to ni chu alo ti a rs chuan kan pass angemo ke phei chuan ka zertlem lu to ka zona hi chu a pass nge yanga min phasan don ta ani hi ti in anui hak haka zona chuan lutuk che hian a mi hi musit ve ngot mai katluk ngai lo chawang hian mi hi ti el ve zia su alo ti let ve a moi chuan nui har chungin ni in ti thiam le lutuk mai kan khoti ming thatu te zinga an thlan wang che hian I thian te hi min musit tariau mai tiroje alo ti let ve boka nusom tikhan moi tong thei zia chu I hreto mayem aresan ati chuan an nui hodar dara moi bok chuan moina nu tak takani kha star tu po anga pha raps zai thiam phaise chu abona rei to ang alo ti a rs thin rim nui zabok si chuan iwa han tong thei take o atile ringota zonan aizola po akop tren tun mai mole aron ti vele chia chu rs chuan eng a kasoi puang ve mai tur chenya o ibial nu chan si nei pui ve a USA kalchak zia thu hlir isoi pui ati zo chia ading tur chu rap chunga ain tau bura ama ain an nuya zazwala pumna u rin an nuya rs chuan in rap chung te hi anyam ro pui si siam tharang ro atile bui buya zonan rap chung sang eu o isenga yem ni mei khu chwa na turania in tau na tur ani reng leinem alo tile bok piso minui zalutuk chuan ngoi to te u kan nui hlum mai dona lom le ati taringota in bula hi chu vitamin kan hi ani ringot zel maya ti in anui pui homa piso mi chuan thutak de hlekin a han zila ni hei in nula tlangwal chodon chawa ngai zong te po in neyang chung huna chuan ngai zong tur te hi thanfim khur tur zona te rs te po ka fa te tlukin ka en chewa aizola in omna a te po nung changmoi hi hriat ram tur nangni chuan swalkong in zo ka ring lo shima kan khoti ming thatu in dani zel theiania kan that lai hun hi a hlu a kan that lai hun kan man that lo chuan kum khwa a chor lo theina ani pathian thu ni lo a mishing zong taka chhut po in chu adik thawani diklo taka thilti hlotling angalang te hi an hmuingil tak ngai lo mi pat mei chat na le rui hlowa lek phei chuan voi khat ti chin hian voi ni a hring chok a chin po ati lo tur ani top mai nulat langwal laia mi pat mei chat na lama in thla da te hi an thla kal zel te a ngong anei chok an ti bok tin tun anga nui thler duar hi pon lama chuan amoi lova miza lova min siam tu ani thei ma se nui lo tur ti na nilovin amoi to ka nui a ti na ani chu fiam thu te po du tur ma se mi ho ni hi lo em tur ani ti in azil mala piso mi hian zil deuh reng ma se anning ve ngai manglova athu po an thei ang chuan an zom bokani fiam thu du tak ani wang te po ani ange thian thu in hril te po an ang rum thin chutia an thian thum azil kau lai chuan puhminga leng alo ho a mithil chik mi tan chuan alo lu tira a mela thil in phum ru chu mu mai a har khopang le puhminga hi patong tam lo tak nel fu si ani a
aron lut po chu ngoi rengin pindana aluta chu ati dan ve reng ani a pindana tangin aron chuak anga thingpui in thlit le in tapa athu anga ti chuan ati ti pui thei to ang azia an hriat ne to ema wang chuan zona te po chuan atap chak ron thut hun chu an ngak mai thin chu tiang chuan aron ti le nge ya thingpui in ri hrui pa chuan rampuya kha thi in an char ani ome an ti bawa zona te thian ho chuan phok taka en thap chung chuan a thi a an ti rual thota ramwa kin an mu a arwang ero ala chete chiam lo an ti kha ati le a thut mun an rem tha sau sawa a moi chuan pa han soi chiang deuh te ti in alo nge na apa chuan a han soi chianga tukin khan ramzi kale chuan oma dam venga mi te chu chirbi hla jok mual cheng ram kan ti maya khwan sakhi chang turin an ram chuak do na tlaida ruk thleng khan an changa an beidon deuh to awangin an ho a ho pa in var valui khu an ron zo chhole a ramzi kanin hlei chuan khulaya zong lupuk khu sariak an om takin ti in a torch light ken chuan a chhun mai maya thil engemoni bokrun hian a hretlata ti chuan silai ne na ava en chian chuan rampuya alo ni renga arwang po rin ai tak chuan ala chhelo ni inan soi tisen luan na ni om tak hi a om nei noi bok anti a fel tak chuan alo musi ani ome ati a zona chuan khama emo atla anga a in so anyang a alo ti vara puminga chuan nia ni om takani ati bawa khamatla in anati chu amu anga amulum zuita ni om takani ati zomle zata pisomi chuan a hrimin anjong vekani lom ni engtin nge mo an mu lo chu o alo ti ve a puminga chuan karma sa dai to khazon hun lai vel chu ani a ala thilo ani te che kang chu khung la ya te chuan zon om tak ani rengalom an kal mai hau lo tapang chu tiani chuan karma sa thole kha mizo dana kan zon top ani sari na ani a zon lo tuk che ani lo po in atuk le vela emo athi ani arin om arwang enin a han ti le a are se chuan ruang chu aron thleng to em alo te a puminga chuan thleng le dai to e nangni po kalrual in ni ve to asin injuk kal ve lovani ati a nuiru ru chung hian are se chuan kangam teu lo mai alo ti a puminga chuan are sa thin hi a tlangwal pui to si rin ain ipa lo kati tite nu i mute ang naktuk lama kalto mayang ka chaw deuh tlat tinwa nuwa chungin pindan lam apana pisomi po chuan mami nangni po mengrei lo ula naktuka inkal velo lo mai don nya ti in amuzui ve ngala zona chuan ni e zan in chu kal lo mayang u naktuk zana chuan kan kal mai don nya ati a are se chuan chu zong ai chuan ruang chung chang bok kha ani mizo dana chuan pakhat zual ko ngaya pakhatin lo ompui khoi jok nge i thanang je a hanti a moi chuan idoi e mai a je te chuan engzok po angam ingam ve lovem ni alo ti ve a are se ti ngai na shelo chuan in tranani chu a ati hloka annui hodar dara dar som pakhat don to a chuan trin zai an rel ve ta a chu zan du omlo tak chuan not van lai phai khodung le wang chu a khu thim muk maya zandang ain athim ni in asiata ngai no be na reng anei lo abo rok tham dan chu adang tlat zan tri bai om entirna ni om shimin thade po chu sarin azam kwal rui mai bok nen angai nat omlo tak zetani purun tlang chung zon vela chuan chhumdum cha tak tak ain thua tup maya fam kho chhumdum ni mai o mamoi ni chung chhum la chu in tho save ni om tak hian avel tup mai le ngala chu pathian thil siam ro pui tak chu rap thak ti in soipo ni se a soi tu chu chumizan kher chuan tun andem lowang reilo te a thade po chu aron hlia thima chiat na ron thlen bel tur te po a ang hial zok
khohar ina April tharal lam ani a tukdang anglo takin khwa chu anuam lo hle a khowar tira tangin ro asur to a tuk thon e khama po chuan ala sur tluk maya tuman na tho zai po anrel theilo ma ni taplum belin nu le pa po antom thaploma ina tom theilo pathen khat po then omte ina rampuye thi dan soin an phul hlut mai boka lolama tul zol ero chuan thelret puan sinin ro sur bur po soi theilovin an liam sap sapa nun bultan na in azir to lo chuan ro sur mai wanga na thul thei an ni ve to tlat lo asur san noya shing nun man liam chu an ti tur ve renga an ngai ani bik lo ma se chu bak be sei tur an nei to chuang lova lung oi takati tur ti mai chu thabera an ngai mai ani zok tlei rol le no pangtan ero heng hun khonom lo ni hi thiante ina income ho nom lai tak alo ni ve a an tan chuan thon thu chiara ngai thla kho mai te puak zo kan khom mai te po chol ni tuk le voksa ain me tluk zetin ain me ve a no pang zual te tan po in hnuai hul laia motor lem khal mai te hi hring nun hlim na par tlan na chikhat alo ni ve le zela khochia kan han ti thin tak na a chut chian chuan kho thatluk zeta hun nuam alo ni ve tho mai rampuye te kota chuan sil polin a inzar ve takna a in chunga thu po chu an thol ma zok hiala khochiat wang te po ani ange voitu anga te chiam lo hle alandan mai chuan chung khat le then om nai vai te chau kal khom na a ang zok hiala veng dang chu mu tur an om pheu chau ani chu chuan ngai tu ana in mizo tlom ngai na hi eng tiang chi a thuya hian nge atop ti a chui tira anuam china chau hian kan tlom ngai ni te po in a hriat ruma mi pa ngai le hausa deuh ni ta se pona thutur tal chu an om lo mo ti chu zo na mol te chan har taksi ani rampuya pa pubiak mo e chuan thu a han soya hei khochetak noya kan lungai na chok jang khai turin inron kal khoma kan lom tak zetani khati khop khan khotlang kan timwal phowin kan timang anga chuti chung po a kan chunga that in la chhuwa thei hi amak kan ti a kan chunga in that na hi rul thei lo che uma ila pathian chuan ala rul nge yang che u soitam ngai lovin kan chung ko chan chin chu a hre chiang tu te in ni a rampuyela khatimai kha ani a mi poi soi bak thiam nei lo ani khatianga boruak thalo tak kan ton zan po khan kan nu nen hian kan mu thei reng lo kan zaka khwa po kan hoi ngam lo ma se khati khan an bo zuya za soi hlei thei po ani talova ril ru ha nen kan mang ang tak zetani mi ngaya chuan rampuye hian mi pa ngai phak zan lo ma se nu le pa mangai na atang chuan mi fa te aya du om ani thova kan lei ro hlu nei chun pathian min pek ani a mi te aya niam ruk na anei chu hrengreng ma ila pa le fa inkara mangai na thuk tak chuan a haider tir si athil ti thalo le apoi khoi thin te kha hrengreng ma ila mangai na bok chuan swal ati rin theilo na min nei tira mi ma a aswal zok kha tanchang kan nei fo mai mi ngaya chuan tha zalen po kan ni mai thei ma se ma ni fa te hlim na tur chu kan ngai to lo thei si lo ani hlom hi ani po kha achang chuan kan khwa khir ve thin boka kan za puya wanga kan khung be tlat chang po atam mai ma se ina tom reng kha atan alonin om thuaya len chho min handil du ka faten an ngen ngoi to chuan thil poiwak ani lo bok nen kan han len har tir vele thin boka ma se tuna hian ti hi kan ni tamai si a kan thiam lo ani ti hi kan phangai reng lo ma se min dem lo ram ru o anuk a ul trewa asoi zom lok theilova a o chu an thian khara in ti tong jang khai lui ti hriat tak hian a han soi zom le a engkim mai hi pathian thu ani a min pe a ala let le ti na ani mai engki malung oi tum hi mishing te chuan kan zir tur ani reng ani alak let dan chung changa po soi thei kan nei si lo pathian hian kan ta na thalo tur chuan ro arel ngai lo ti hi vong tlat ila ama a in nga top hi ha damna ani mai himo ti in athu soi chu atlang a han kom le a
atu soi chuan ngai thatu te a hne hlom ngang ni turani a soi chung zong chuan an ngoi thapa an ngai thadau dau maya dar khat pel hreta chuan an voi zui ngala tlai lam dar thum vela tang chuan ni po chu alo lang ve ta duta chu ni eng chuan khovel moina pho chhuwa tum ni om hrimin thing na chor no then khat te chu a chhun hring no hiala chumi bel cha tura khothiang moi tak lo lang te chuan hring nun awati hlute reng em chuni chuak lom ni om tak chuan sawa an lo chiar ve nak boka lusun le thinlung na an om ero an hre chang hau lo an hlim chuan an hlim ve top mai ni atu ka chuan khua anuam bok nen aresa le zona chu an nangai bok thok le tur chuan lo lam panin an chuak don le naka soito angkhan an la ton zen lo chiat na in an khua chu atuam na sa hle a fekal masa emo nu nung emo reng chuan an tun lai bo ruak chu an soi lai renga ngai bel tur eng emo po aleng na sa hle chu thu bok chu an ni thian tun po chuan rei tak an soi do na rs an mi thi na chanchin ringot mai anin om e mai thil dang soi to te ang an ti tak hluta chuan an ril ru wap cher chur po chu aveng huaya rs avek chuan ze mi hi kastar tlat voi khatal chu kan chuk huna min la len puila tha ang atinwap nuapa zona chuan iwa han ler tak nu te nen po khan in la ni anilom ni ka pe lo midang tireng mai khoyami mo ani reng alo ti a rs chuan nu te chu kaning le to chu lova kan in mukhat si a fel phei chuan kan in mu to lo mai the sin lung leng du don e malom lung len hnem tu angai lom ati a zona chuan ilung po aleng lowang staringa e mai a hrimin in ngai zon te hi in ti hlim na tur chau ani hleinem ileng tar dai mai turasin a hanti a rs chuan porfe anui vak chung hian len tar a teu lo mai ka mu om e mai ke chu pakhatarin om ti vel hi ala tul lo ka ti kan nu pui tur po an ni chuang lova a hanti a an ti mol lai chuan lo chu an thleng le tareng maya thama chuan an han in ngata phur faran lo ti hriat tak hian an han thuren rona ni po chu alo tlang sang le to hle bok nen rei po chol lo chuan an na chu an ran ngal mop maya na thok bor chung chuan an ti zui renga rs chuan tak takin mi chu min ti puite ka achil lek ani ber mai a hanti a zona chuan ngal ringot zel che hian I muzing ani lom ni ama zong po adu ngai si lo khutakan omlai te khan soi ta che ati a rs chuan nui deu suk chungin ani miao sialom ka mangai tak ni in ka sia a hanti a zona chuan run mel fe hian ta deu chuan fiam thu po in mangai na kha chu soi to su in ngai zon ma hotin a in mangai theilo in ngai zon nuwa po in mangai tur chuan rei fe in zui ngai sin ati ngal bora rs chuan nui kur chungin iti le kha ka ring renga ton tir mangai na oi lo mishing kha ini renga ani lom ni mangai na ngai ro pui berpa a hanti a zona po chu anui ve ta mai maya chutia tui taka anti ti mol lai chuan rs anu pizuali chuan chofak turin aron kova thlam lampan chuan an chho ngala thlam an thleng chuan rs anu chuan mai an bai lo cho khuk wat pa chuan e zon te in chawem ni asasia in lo ha lu to kange abo ruak op dan cher chur hi tlai lama chuan ro po asur mai the nia khulai thing se kung thlang lampang khu in zo man chuan atok mai alo tingal bora zona chuan chawlove tlangwal lai te chuan ati lai chuan pizuali chuan aizola te in oma in thok ngai to om si lova in lo sil them thu mange a hanti zom le a nui hak chung hian zona chuan thingtlang me lom kan ni le kan na pui berte kan tho that thei lovin alo ti ve boka so asia mol chung chuan pizuali chuan ni e chutiang chu mi pui ting zia ani
then khat chu kum khat khopuya an om dek deka an no ho ngal em zel maya chu tiang tur ani lo khop mai na hi chu tho hre nei lo hi a thaber mai atile bor bora thingtlang mi te nun hi hre om via vin langma se nun hlimna apai ve tlat thunga furwa le do sikara fe chwa rol changa tama ramsa in an thlai alo ti chet phei chuan rilru a ha du hle a ma se ha le thlan tla hluama an thlen chang po a mel ngui pu ve ngai lo le hlim taka lo chhon pe reng tu an thlai tharte an lo chor hrin hlep hlep hi chuan ha adam satya lova lom atikim thina ni lo fe tam tak hi chu atul wang po ni san lova ma ni thlai thar mu chak wang le thlai hring no ngel ngaya fe te po an om ve chok thin mi hausa ten motor thar an nei tluk setin an thlai ra te chuan lom an tikim ve a zing tin an sil pe tluk zet hian achang chuan fe te po an chak ve hial thin henga wang te po hi ani ange khopui mi te aya an ri sela an tha po achaka an dam rei thin ni dam rei la kan thalel theu si a an o omlet ling zok hial mai poita em mai chu man lai anga nula le tlangwal in lom let angkha a om ve ta lo hi ani tun la ya chuan thingtlang nula emo tleirol te po in lam na bak an khoi to ngai lova lowa hian an kal ve ta meu lo pi le pu te hun lai anga lom nu lom pa te kha la om ni phei se chu thingtlang lei hi anuam zoma o masin chu an fak zo chuan an hnangai chu an thok zom le ngala tlai lo ni a an rin ang tak chuan dar thum vela tangin ro chu aron sura an han ngak deuh ren rona dar kar chan ve nuwa po a han tak mai si lo wangin hozai an rel ta a YMLN khom zan top ber chu alo ni bok nen zenre ei kham vela tang chuan khohar inakal turin zona chu ain siam ngala an thian thum chuan pubiak moi te in lam chuan pana soi to ang khan azan top na ani bok nen thalai po an lo thanem to hle a tlar malama chuan an thu ve ta a zai po anuam viawa akara thu an soi le zeu thin boka hetiang huna hian thalai in fuina thu po ari jing thin hle reng ani dariat le achan ve bor vela chuan rol thar kum som pariat bor vel hi thingpui sem turin an lo lut dia a meichhe ai po in khohar ina chuan an che zei ma thin khohar in ani awanga mi pa in thingpui an sem tlat na chan hi an soidan chuan manlai eng kan la nei ma khan nulat shetan tir te hian an sem thina tlangwal then khat phok zwal hian akil thim laia an lo sem hian an hnute an lo de sakta thina tleirol na fam chuan soi chuak ngam si lo hian hreom an lo tiru em thin ani ome chu khotlang hroi tu ten an hre chuak ta nge a chu ta tang chuan mi pa hlir hian an sem ta ani an ti chutia thingpui an in lai an chua thol lai chuan khuang punung lama tang hian tleirol lanau pan mel tak hi aron chuk ve a engwang te reng nge moni zona mit chu alata chat maya aron chuk zela zona po chuan ala en char thowa khuang putlar aron kan thak lai chuan chu tleirol po chuan zona chu aron mu ve a ma se amit chu ala let le zoka zakmel apulova thinrim mel po apu chuang lo achet boi pha chuang lo ma se zona ero abuai tan tlat thung alo lu le hun mul angak lela alu anlu tira amulo te kha a uita lek maya chuti rual chuan engwanga chuak nge ti a hrelo ero chuan a om atinuam thei che lo thung a hodon nge aron lut le ang a ho vai zongin a voi khat mo na a khati taka a endu meichia kha a chan don si zona chu a om anuam thei ta hlek lo mai chungril lama a phi cheng maya a thian tela chuan an hriat pui ve der si lo ahan in ngai tu achianga chu hun rei lo te chung leka anun in thlak dang lam dan chu mak ati a anui te lam aza a mumang ang tariau hian sia a ma se tak ani miau mai se ngai zong te chu lo nei ve to bok thin ma se tun anga hun dang lam hi chu ala tong ngai hau lo tin mela po hetiang em mel tha ti le du om ti hi ala nei lo hialang
ti chuan hla chu an han la le a alo hlo ruk ang nge in aron lut mai lo tatak taka lu tir po a eng vak ngai tu po nei lo khan tuna chuan mipui tlim hmur na po chu ruak ati tran tlat chutia zo nanun in thlaka a khovel a in herbuai mup lai chuan chu a khovel thlak sak tu ngei mai chu arin lo takin alo lut le ta hlau maya a thut na ngai panin mi kara chuan a in no chhole tanok noka chuta zet chuan zo na lom akim le ta chu tlei rol chuan kurdum moi thokhat tak a ha a puandum abi a asam chu a moi tok chawin a zo a ton lova ma se a nok chuang lo chu a thom no in bel chu a in me hlum hle a avun no chek mai po chu ngai zon tham avun no chek mai chau po chu ngai zon tham ni hia la moi ni zo na ngai to na chuan thil dang a hoi theilo chutianga moi mei chia an khwa a an om a hre si lo aril ru chuan khoi khwa nge niang o atimol mola chu ai ma a hriat chak zok chu a ming mol chu ani an tran chau emo ati lain ban alo hun le tereng maya khodang reng a hoi theilo en reng azaka ma se chu ban ma hun toy te chu a mu theina rem changa ngain a am hle thung si amel ruzak zaka la mukham lo hle ma se hunin adai talo an zai chu atopa lalpa tongtai na sei rualin an tin zom ngala hokong tuan chuan zo na chuan a tlei rol mu mul chuangai to a alo ngai to thuk deuh ni turani a moi te in an thlen lai reng reng a hrelo aresan a moi amang thari a chuan a har ve chawa arese chuan zan in hi iwadang ve a iwangoi theingar ngar ve a hanti a zo na chuan dang vakem ni ka zengai rengalom kaput alo ti ve a ma se ama hre chiang tu tan chuan chumi zana a ze in thlak dang lam chu hairual ani lo engwanga in thlak nge ti phei chu hria thar sama se thil engamotak veiruk anei ti ero alang chiang hle thung chumi zan chuan zona chu amu theilo chiang le a amu theilo chan po atlei rol mu wang kha ani a hriat lo karin a thin lung alo pe man em mai chunui in ton tir mangai na po apom ve deuh tarum rumani chaukalama phone ral chuan zona mutui lai chu ati har zok maya somte an tlai lama result a chhuah tur thu aron hrila chu thu chuan athin ati phutne kher mai exam zo live kha chuan ti thave hle khana in sia a ma se result an chhuah don meu chuan ma ni chan na po rin hlel a ol khop mai ti chuan tlai lam chu hriat chak si hupur rubok si chuan an ngak tawang wanga na tho zai po an rel lem lo chuna chuan in chu an ngak topa phone ron rihlek chuan an thin ati phuzel to mai si ma se an hlau thon ang hu chuan an threle lok si lova an nui te lam aza a phone ron rile a po chuan an in ena an nui le ringot thin an hriat chak to te reng nen azana po chuan an la hreta chuang lova college danga lut then khat chuan an hrenual to a an then khat ero an fela tlem te chau an pass a chuta tang phei chuan an om anuam lo le zwala pass reng an in ring talo chumini chu ril runuam lo reng in hun an mang ani ber zona chuan muthil a han tum thin ma se tiau pho chunga mut ang mai ani ril ru akap ru na mut chu soilo zan rei tol tola a har tul tula asuang tu ana po akal thui hle reilo te chu a han ching ve boka ma se amu manga chuan achangin alo pass a achangin alo fela tui tak chuan amulo top mai dar ni nulam fe a chuan amu ve thei ta chawa maktak main azing tho chu azang hoka aril rutot lutuk te kha vombo ang mai hian abo makmaya angai na takpo a hrelo zok hle chumini chuan ko hran hovin bethel an buat saya anni thian thum po chu an kalve a tin ko hran hlimlai alo ni bok nen kalpo an thanem hle nge chutakal ho chu a hlok po an hlok tlang hlom hle a zona tong trai na po pathianin achang anima na thamuan na
thar charin a hlo tling emo hlo tling lo emo wanga indom kun mai lo tur le beidon na ne ngei jok turin adila chu adil na chu a chang ni ngei turani a thin lunga chuan pathian nen chuan ti thei lo reng a om lo ti alo langa a tha amwang ta siai siaya an bethel po chu an bang ve ta a in an thlen chuan a thian pa somte chu a han phona somte chuan a pas thu alo hrila zona chu lom boxi oi che boxi lo chuan a tei thuaka om ngai na a hremol lo a han phone thale ringot thina are sapo alo pas ve bok nen an lom dun kher mai zana chuan zantin an loi lu na a moi te ina bok chuan an lut le a an pas te lomin an hlim dar dar hle ma se zona suang to na chuan thil pakhat alo luta chu khohar ina mei setlei rol chelo zet mai kha aizol an chuk thlak le ma in a mule angem ti chu ani a ming chu lallom kimi zona chuan na tur motor chu alo in ring to hle a aizol lam thlifim dongin alo room vuta zona po chu in ring takin tlarma sabera chuan a thu wang to a rs ale amoi chuan an ron thla ve boka rs ane na chukrwal tum kha an nina a rs chu tuldanga wangin a thul le ta hria an tum lo danin an kal sang ta ve ani an chu ama chuan kona an ding le loka eitur leipa in zona po chu a chuk loka daruk bor vela chuan kho chung chu an chua santa ani lungchuan noi tang chuan an khwa chu an thlir leta an khwa not van lai phai kham chu kho chaklam hoi zongin ain kho zui maya a kho thleng in rem reng chu arem em maya rala tang mai po chuan khozol takani ti hairwal anilo khodung zui chuan sang tur tlang a tolu mai boka kho chunga dar thalang tlang bokrun mai le a chi pa bung zar duai mai po chu mu nom tham takani zona po chuan moi ati bik wang nge tukvera chuan adak vawa phaidung lam cha thlerin angai tua muk mel hle zona chuan engdang vak angai tua lova khwa an pel ma hau po chuan alung chu aleng veng to a tukvera chuan adak ve takna a mu nom a thlir wang po ani ran lo tleirol mel tha ibak kha ngai tua anei lo ani zok khodai tongtrai na mun an thlen chuan an zinga upalam pakhat chu an tongtraya a tongtrai zo a chuan in thiar du an han in thiar sapa zona po chu in thiar du wang po ni lem lo chuan alung leng za zel chu an chuk ve a ti chuan not van lai phai tleirol mel tha I a mu na mun ngei mai chu an chua san don tak ta apa in mama puitling tak in lo ni ve don tereng maya in zirna lama po rilru tak in sen a hun to khop mai nau pang chezira zirrual in ni to lova tun ang hun hi in dam chung nun in siam tan na bul ani to a puitling takin om tumang che tuna in nun mandan hi kum kho chor lo na ani thei ang bukin kum khonom sakna ani thei bok ti sia ang che o tin ngai zong te po a che a tha in la neyang chung huna chuan mel a in nung chang moi hian adai rei fo ti hriat tur sol kong dai lo ula engkima pathian da masak thin tur chu moi ngil na ani kan mu phak lova I om le dona kan hril fo to che ang khan kan mu lo wangot che hian swalti athiang chuang lo tin nung chang moi hi hriat tur ania tia azil na chu an ngai to chuak zoka ma se reilo te a athin lung lo khat tu tleirol bok chu angai to le ta venga tuna zet chuan azuna a wai ta tak zet ni in a in shehialani zona hi tlangwal lian tak ani lem lova thian tha tak te bula chuan tong tlem tak ani bok zezoi ani mai ba ka milung leng thei takani a rual pol ai ma in ma nia tom kewa in ngai to vak thin mi ani asa po athalem lova za thak khop ero chuan a cher lo thung mel chelo tak ma se mel tha ti a soivul chuk tur ang chi ero ani lem lo chutia ain ngai to veng lai chuan thui fe an lo thleng man to a new ser chi pa tuk thuan ei thla in dar som pahnih thua ka chuan an chuak le a aizol le not van lai phai in kar hi km
za somsari panga vel ani awangin man mo si lovin ma taka thlen du chuan chol rei hi a man om lo thin reng ani tluang taka an kallai thing sul an pel fel chi atia chuan an motor chu a ribuk maya a thizui ngala driver chuan ti nun a han tum ngiala anung thei tereng reng lo meya a han be ngel thina ma se angoi mia mai ni driver chuan an enkwal vela a chelai chu a mungal maya ma se siam that ngal mai chi ero anilo driver chuan a deuh bai chung hian a buai thak hle mai ser chip kan pan mai ngai don ani a pat chelai hi siam a buai thak dewa an ti thop sata an han chuak nak naka thing sula a om mai lo mo an han ti liama driver chuan ser chip mi lei turin ka vakal lo mayang motor lo chang ila ka kal phei mayange kan tlai pha lu tuk lowang chu mo an ti le nuapa chutia an chuk vek nu po chuan tlar hnung ber kilami chu ala thu tarenga mei chetlei rol ani ti chu a hriata lukhum mathok a khum awang le a kun deuh renga wang chuan a mel ero a hmu thei lo a ma po a chuk ve ngai lo wang chuan zona chuan dam lo emo ani ring hiala midang po chuan beta nge an ti chuang lova ngoi reng chuan a thu ve top ani ber chutia motor lam hoya adam le dam lo alo ngai tua vel lai chuan chu nu chu ron in ti hartum ni om takin tuk vera te chuan aron hoi kwal vela muang changa lukhum hlipin aron dak chuaka chuta zet chuan tunge ani hairwal ani talo phung mu ni mai om hian kongpui dung atanga lo thlir mek tu zona mit meng chu azaw ngal ko ka athil mu ero chu phung ani lo chiang hle thung motor atanga alo chuak chu makti tak chuan alo thlir renga chuang tlang vek ni si tuna chau a mel a mu chu a oi thei meu lo kaldona thil lei tura a chwa lai khan alo chuang ti chu a chiang tamaya ril rudang puta chuan nunglam reng alo ngai tu lo te po anima na chu ei huna taknyal po a chuk ve lo wang chuan a mel a mulo po chu a om lo shan chuang lo motor kong khar chu aron honga khar le pa chuan alukhum chu an khum le a zona chuan mitlalek lekin alo thira a thom no hak in me lutuk mol chu a thlir ning theilo zona chuan chu hun darkar khat po tling lova thil in herdan chu amakle in ria a van nei thil thu a mu le bak alo in be sei lo laya abul maya a mu chak em lo om ve tareng mai chu mumang te po ang atirum ruma chu tlei rol chuan jeans podal lampang a ha a converse abun boka t-shirt war chunga chuan waistcoat a ha boka sap play roll te po a ang deuh rum maya asam chu a fai ti hriat tak hian ni zong thara chuan atle siau maya nulian tak ani lo na a thom no in me lutuk chuan atiza om ru riau thung lukhum mathok akhum wa mai chuan ma ni in ring tok tak ani zia atilang hlia hlia chu tak chu zona du na tizual em tu pakhat chu ani aza theilo wanga in ring tok ani lo ti achiang si azia le alanda na tangpo in thil hote awanga zam chemai chi mel apulova ani anga nu le du om mel thabok si chu wang tak ani thung chu tlei rol chu adang lam tak zeta zona chuan mipa a po keikani in ti chin tan lo chuan han ngai zon ngam chi ni in a hrelo hiala ma se keikani in ti thei chin ani awang emo ngai zon angam wang po ni lovin angai zong mau mai si a phu em wang po ni lovin azuna chuan a wai tak mewa avoi ni mu na ringota aril ru alo pe veu manchu a indem lek hiala ni chu tlei rol chuan kan thleng tlai via wangem le ti in zo ber po nei chuang lem lo chuan aron tong phei niapa zona chuan har lowang an ron let me kang an kal me ka atiba deuh noka engma soile talo chuan zona bul tleizong buk hnuaya chuan aron ding ve a an pe hlavak lova passenger thu khom chu mel zok pa in heti zong hi emni chuanga kan valo tlem ve aron ti chuak le bowa zona chuan
nilove pathum vel chu solama son an kala ti in achang thuaya an kalna lam chu akok zawa soizom le in driver kha mi pakhat khan azui boka atile a an ngoi le wang phota zona chuan rimchang alak wat lo chuan a hming tak ngial po hrelovin achan thei ti chu a hre thiam ngal maya ma se soitur awan hle si aswang to ana thleng dik mek chu ti puitlin lo achak hle a ma se a huai sen na chuan atlin ri mol si lo a mei sedang lo ton to nen chuan an in ang lo top mai he tlei rol hi chu ade a khirtlat a topa chuan kan kho ami inilovem ni ka hmungai mia lo che a han ti a chu tlei rol chu zalo deuh hian alo nei saka ni electric venga kan omalom alo ti a zona chuan nui chung hian tak mo ani I ombo thinem mi a han ti le a ani chuan o pol sari ka zira tang khan kala ombo char ka ho ve pon ka chuak ngai manglowa ti in zona chu a han chang le a tong chu akal tan ta deuh boka an ti po azang khai ta le a achangin an han nui dun le hak thina hre chuak thut ni om tak hian zona chuan taka engtin nge ka kowang che a han ti a chu tlei rol chuan lk minti mai ro athenin lomi te mintia athenin kim te minti a mingka nga lutuk nui deuh hak chung hian alo ti a zona chuan lom kimiti na emni a han ti le a ani chuan o ni lom kimikania ti in alo chang le vara chutia tui taka an ti lai chuan driver te chu an ron thlenga darkar ni lai an thang na a zona chuan reilo te ni mai in a hria a ri angai po ni se a hnial lo hle o masin driver chuan a han siam mala reilo te a siam zo thuaya ti chuan aizol lampan chuan an tlan le ta a darli pel hreta chuan aizol chu an thlenga chaltlanga chovin lk I chu an han thla masabera khwa athim lek to tia chuan zona chuan in chu a thleng ve ta a in chunga lut che chu alo nok hle a an exam zo atanga ho bo san kha ani boka a in lua chu du thu sam tak mewin a nokani azwal pui chu an thian thuaka reipo thian pe lovin khuma chuan amuzala chhuna athil ton chu an ngai to let wanga nuam ati thar le ema ma se ngai zong alo nei angem ti chu zo na tan chuan zo na chan na hria thu phur om tak hria chak om tak si ani chutia amu chu alo mu hil mana aron har chwa le meu chuan zandar som alo rile thuak to a athawa a inti fai zo nu chuan lk I phone number alak kha a hre chuak thuta imuto em ti in sms a han thona ma se aron chang lo athon nan le po chuan chan na adong chuang lo beidong tak chuan atlai to ema amuto anyang tia in nem chopin mutzai arel ve ta a hring nun hi achang chuan a hlim om em thina engkim mai hi amoya thil siam tin reng hian min nui tir chang om thin tra na te hi kan nu chon vonga lungai na le mang an na te chuan ral khata tang bakin min thlir ngam lo thin ni hialin a hriat fo zona hring nun po chu a in her dik tran don ni te po in alang ma se chu hlim na nei tur chuan enghar sat na nge paltlang ngayanga adu em lk I chu aswang to na te poitling tur ani kher angem le zing ni chuak chu amoi le a thingtlang angin zinga sawasham hriat tur aizola chuan a om ve lova zing dai fim le boruak thiang po du angin atam ve heklo motor room vung le a hon ri tuar thin te chau lo chu hriat tur tam lo hle chu tak chu thingtlang nom na le danglam na pakhat ani khopui angin chung ko khosak le pisador vela ol samjung lo ma se chung pathian thil siam nge mai na mi alati lim thina wang chuan khopui nun chu tun an ot bik chuang reng lo phak chu pin zona chu tlai chel chola athawa a phone chu an bi thuaka arin lo lutukin lk I message a mu a nizan khan ko lo mu to a I tho to em ti alo inziaka phur fashanin achang let vele ngala
abe se ang chuan chan na a mule tamai chuang lova nakin dewa chuan a phone chu aron rile ta rs a aloni a han changa motor rem changa aron chuk thu aron shila zona po chu athla amuang huaya athil ton mek po chu aron chuk khuna shilatan akhek ta zokani khatia lk I hota po kha a anuam chuang bi khau lo nuam lo ai ma chuan nuam lam anima ome zona tan mei sedang lam ani ang bok khan lk ipo chuan mi padang lam takni in asia a ngai zong ti a soitur ala nei lova ala ngai to em shan lo bok ril ru sakhat ve tak mei chia ma ni se ma ni in ring tok takani a mi pa wanga buai tum lo chi ani chutiang mi chu ni ma se tu na chuan a buai ru ve tlat si ma se ti lan emo du angalan chu ati mi ani lo le mau mai zonan message a han thon po kha alom ruwe hle a ma se chan ngal war kha adu tlat lo mer tha ti emo du zong riau chu alo nei ve to thin na a han in ngai zona ta na du em ero ala tong lo thung zona po hi mi pamak tak ani ve renga mel tha a soitur ni lua lo ma se mei che ho hian an du thei reu riawa aler wang lam ni lovin mei channel tur le han kom lim vel hi athiam hle ni turani an ngai na zek zela lo at chil tok po an om vele nol thin lk ipo hian lavei em lo ma se angai na hle ti chu zebrual ani lo an chuk thlak zana tang phei kha chuan a kho har ru ve teriau thina zana kho thiang vuk le arsi lo de che po chu moi thar taria win a hretana tlainit la tur eng phut mai le tha eng lo ma lam lo thai khwang bai le perpong te mai po ina alung anti len to china meu chuan mangai na zun jam chuan aron nai mek ti hairual anilo ole tikhan episode khatna atan chuan du tok ri ta ila min ngai thak sak awangin kaloma episode ni na min lo ngai thak sak le theu don nya